Jay ka thut pui nu kha bathroom chunga alo watang ve meka oxygen a tlem tak thuta chuan atal buai na sa hle kong khar chu hon ngei tumin thei to pa chhuwa sau sawa a hon fel meu chuan atlai zo to passenger ho chuan oxygen mask chu vuwa vek ma se thok harsa an la tireng tho ni berin alang reilo te a mi then khat chu an chau tana bread chuan mask frang te chu an vuwa kwal vel thin a enga ma chu a thalo ni in alang a khomu amu mal lo tel tela a vai ruai to mai van nei thak dewin oxygen dana bur hi a char hlawa rang taka choi phein anupui paya chu a hip tir veta ani oxygen chu anin hip chok zak zaka an thlona la ala in soi ngat boxi mumal lo zeta anom reng nu chuan tlemin an thlok pa ngai le ta dewa emergency alert po are veta captain chuan announcement ron nei le in cabin chunga boruak pressure tlak niam thut dan le tuna ero engkima normal le vek thu te chu aron puang zat zata passenger ho po an thohuai mai lorai chuan thlona a chuang ho chu an seat belt la hreng vek tur le harsat na to kan omani phot chuan in hria tirwat turin an hril hloma chuti lai chuan a pia lok toilet atanga keron lor chuak chu awang muta Jacob bullet through pregnancy test tumnu khalo ni rengin boruak atla cham ti hria tak hian alo dang vek to a rang takin oxygen anin hip tir ngal lorai chuan bia khar ngei tumin a ko lo renga atopa chuan aron pa ngai chhole ta ani nukul treu chung hian anin kwa vong mai flight attendant te pani chu nom nok thian fain an chengal zunga hun harsa le khir tak tong mek ma se theito pa passenger ho thamwan chu an tum shama nui sang chungin na an thok mol mai ani zan rei tula passenger train khat po an mu thlule tanta li si chuan laptop a anin nei thalak te chu an en kwal vela thok le khata screen atang chuan putar pakhat hian aron ban zuai mai rang takin nunglaman hoilet ngala tuma mu anei boxi lo ngai thalo zeta hoi ko lai chuan rika chu aron hara har sadna nei le nei lo azot ta ani li sila chuan an mi thipa ni om taka mu thu alo hril ngal zata anin en shrek hlom kutkem nei je ka aron lang le a midangin an mule mulo thirin an hoi kol zek phota in chunglama alu chhota zal mai pindan chunglam chu alo thim khupa TV phezeu bula mithi ruang la chu alo thuvung le ngal je ka chuan tri ru deuh si hian an pan phei chata zoi muangin an mithi pa sana chu awa phel sakta ani ache over sheta a phone phor chuakin alain selfie pui le ngal camera ma a atong mul lai chuan ruang chu aron in her tariai riai mai je kala chuan a shemai silo thok le khata ruang khu na chu aron in hong thuta chu vele je ka chu thabar ti hriat fashion hian a tre hal tuar mai chuti lai chuan flight captain chuan Tokyo lambiak po alo tum ve meka maktak main an radio achiang hlei thei tlat lo o chu a hrenge ya amai ro chu arik deuh tuk renga wangin anin hrepo hlei thei lo ani flight attendant te pani po ngai thalo zet hian an ti mala reilo te a lorai chuan pon boruaka thil de zeu hi awang fu ta athim em awang chuan enge ani ero a hre chuang lo tukvera tanga a hoi chua vo lai chuan a thian no chuan passenger pakhat 13A fa thu rei takaron kir to lo thu an hrila
an ngai thalo chuan a chanchin ngai venin abula thu nula chu an va beta ani chunu chuan Jake chu pindan chunglama alu chho thu alo hril ve mai boka a che dan chu an thathiam chi alo hle en fia turin anin zui chho nga la light la chu alo pheve zuk zuk bok trideu hian pindan chung chu an han bi kwal vela an mi thi ruang ber po kha hmu tur alo to haulo lorai ngai thalo chuan chukle dai arota kailon laman pandun lai chuan overhead locker pakhat chu aron in hong tariai riai mai Suzy chuan thil diklo engemaw taka om ti hria in ava pan phei thema hlau chunga locker chin chu kharin manmo takina chuk thlave ta ani air hostess ta ti chu passenger train khat chuan an lo hre phave a Jake le an ruang phura bo ti an hriat ta ka chuan an ngai a thalo hlom hle passenger pakhat thina tonga engkim mai chu ronin tran chho ni in an hria a chupa chanchin chu chui zoi an tumta ani abung ruat chu la thla in an han chap dara botol te takte te a hian mihring sam ni om tak hi an hmu chuak ngal a thingrem te ron pom lu kha an han hong le a chunga chuan no telem mak tak hi alo om reng bok nun na nei ni om fashion hian a in thing zeu zewa a hoi kwal bok si anjingami pakhat chuan shinigami doll ani thu soin Japanese than thua chuan shinigami tak chu thina tharau ania mi an thia an tharawa chuanu in shinigami chuan tharau khovela a hruai ho thin chuti lai chuan passenger bota khazong turin lorai chu bungroda nalama alo zuklu thla a thom hriat turatamin anel om lo kher mai thok le khata an ui phur chuan aron labau thut le hala aphuna salutuk chu atlupala an bungro phur ho chuan aron del zut mai muang changin an tho chuak le a abula suitcase chin loin hong reng muta ka chuan a chunga enge om hriat tumin a hong ta ani bungro kar tang chuan kuthian aron ban ta thut mai le a hlau tuk chu atol hnumal sota thabar taka om lai chuan thil engemani tak hian aron panta chuti lai chuan captain chuan Tokyo lam chu biak po an tum thin an radio signal jama leilam nen anin bepop thei tlat lo thona khola khoi kol vel lai chuan an hnung loka thom ala hrezui zoi muangin an hoi pheiale abe seilo deuh thil a hmuta thut mai patling treri rongin azui ngala an thona po a in soi ve ngal sok bok flight attendant pakhat jok chuan a thian nu chuk thlak na kailo na tanga thil ron khu chho hlat mu chuan mak ati hle uluk taka a thir wang lai chuan kut hian aron ban thuta a tre hal tuar bok amang ang chu pindan chunglama awak chho tangota meikhula chuan aron zui ve zel boxi athom hriain Brad le midang ho chuan ron tlan chowa ngai thalo taka anin en thap lai chuan lokara tangin flight attendant chu kuthian aron labo ta dai mai chu vele thona chu aron ribura in ring man hek lo le an vai chuan an thuduala in saseng tumin pindan hnuailama an chuk thlata vek mai ani li si chu an hoi kwal vela apia loka cockpit kongkhar lo in khong ri dat chu awanghuta
en fia turin avakal hnaya kong kharan hong chia chu an thil mu chuan a shok kher mai be seilo devin an pilot te pahnih chuan lo thi fel der to mang ang takin an let le a chuti lai chuan Brad chuan toilet chunga nula pakhat pregnancy test kit hum rana lo thal huang mai hi awak mule ta rikale midang te chuan eng thil nge awak mu an lo zot sap hloma Brad chuan eng tin ma a chang lem lo mak ti takin a kun tlok mai anu dewa chuan anu pui paya chu hruain thona pindan chung chu a fan kwal puya an mani si ta nge in kwa chiala anu paruang lo duk chur to chuan va mu chuak ta ani chuti lai chuan rikapo hril hai takin alo hoi kwal vela Jake Suzy te amari kale anu pui li si te ngei po an si ta theu thuin an lo chat thafel vek to mai mang ang taka anom lai chuan cabin chunga TV chu aronin ona chuta chuan breaking news ron langin Los Angeles atanga Tokyo lampana thok chuak flight 7500 chuan boruaka turbulence rap thak taka to thule in biak pona zong a chiat ngal vek thu te oxygen mask a chiat telawanga passenger ho tan dam kho chuang ngai na aum lo thu te thlengin an ron report ta zat mai Lora in tukver tonga thona thlok ang taka mu kha an mani en fia tura an F-16 tir chua alo ni ranga F-16 atang chuan passenger dam chuak anom le om lo an ron thira amai ro chu van doi thak takin dam kho chuak tu ma mu an nei lem lo honeymoon mang turakal rikale anu puili sita chuan mithi mayan ni to tian hriat chuata ka chuan an beidong kher mai reporter chuan thona chu autopilotin darkar nga jet van boruaka thlo to thu asoi lang tela an fuela zo vele Pacific tuipuya an tlato mai don ani Brad tenupa an ron lang le a in thentuma rilru siam fel vek to ni ma se paya chuan a rilru thak le in min kalsan su o ti inan ngen sapa Brad chuan a kalsan haulo tur thu a hril lai chuan thona chu a thlok niam zela reilo te a ari tabur mai le Vista Pacific flight number 7500 le a chunga chuang ho zong chu tuma mule to ngai lo turin Pacific tuipuya an tlalut ta ani video mu nom tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te meron chilve thin don nia